chibei le vek ule thanthulama kan lu hma in he channel hi ingei nat zong ani chuan khongai ni lo subscribe ve don nia kaming chu Leo ani a keini hi millionaire chungkwa kanya ma se ke hi kanun chu ngui takin kamang thin chuan kan ho sat na hi akham om lutuk bokani tum kha chu kanu le pa te chuan school kal tur chuan min ti ta a ke po chuan rem kalo ti ve maya atuk alo thleng chuan school kal tur chuan ke in siam ta sok sok a kapa chuan akar moi ber le du ber chuan school chu min kalpuya school kan khen hian kapa chuan ani le photo ka ho san to mayang che min tia chuan a ho ta hala school chung kalut chu school ami te chuan min za em a chuan ka classroom tur te chu min shil boka min hmu boka kalokar thleng chuan min ti fai sak vekani chumale ma se ke chuan thian te u khatianga inti kha angai lo nia o chuan mipa ngai angin min en thayang katia ma se anjinga pakhat chuan nang Leo nang te chu kan zinga ho saber ini pia mai ba ka ipa khan lo duat le tur le lo za le turin min ti bokolom ti chuan min shila chuta chu vele ka thin chu arim ta em a khati lai ka thin rim zia kha ka thin rim lu tuk chu ka al por ni ber hian ka shia school kan bang chuan thin rim takin kan in chhunga valutin kapa hne na kapa enga nge school ami te hne na khan min za turte min lo duat turte khan ilo shilvela ke hi mipa ngai angin min en ro se ti ka du sin ti shelo mi nang hi pa ti la ya chuan phakar le ten om berin yang ti ba chuan ka kok ta sok soka chuan room lampanin ka chho ta ngal boka room lampana ka chho hian ka thin rim em bokani room a ko om lai hian phone a mipa ngai te om dan vel ke en hian ka thik em a ke ma hi nun pa ngai nei ve hi ka chak em ani chuan tianga mi in min lo fak derna ti vel lo hausat wanga min lo za ti vel khi chu ka tui zong ka du zong hi ani ve lo kai chuan zan thim don thleng ruma kom bedringa wangin kanu le pa te chuan min ron kawa boya lo chuk to te choi te hun to don nia min tia ke chuan thin rim takin nangni hi kanu le pa po in ni love chuan engtika ma koron chuk chuang lawang katia kanu le pa te po chuan min ko chhun zom to lem lova chuan atuk alo ni hian karil chu atam te em a ai tur la karuma kain chia boxi lova chu wangin in noi lampan chuan ka choka zoite te ka choklai chuan kapa in ron huin kapa chu kalampanin ron kal ta hala chuan athin lung tak takin athin lung tak takin ngai dam chu min ron dil chara kai chuan kalo ngai thak sak du lawa ma se nakina chuan kai ngai tua kar ru kha ron fi ma ti chuan kapa po chu ka ngai dam ve ta a chumi hnu tanga school ka kal chuan kan school a po hian tu ma in mi ro pui mi bik tiang kan tiang chi khi
khi tiang khian min en to lawa mi pa ngai angin min en to ha ti chuan thian te po ka nei bel zela tum khat ina ka holam pang hian kong sira ko do chu ka mu in ka khongai ta ema chu wang chuan ka pa hne na rangmang kheng chuan ka watla na ka pa hne na chuan ka pa khongai in khilaya kong sira ku do khi athom no te lei saklang a in tur te po lei saklang chuan he I office nge ya in lo tir vela chuan na te tho tir ve ta che katia kapa chuan tiang em a fa paril ru thiang lim le fel kalo nei hi kin chuang tak zet ti pa chuan isoyang chuan ka ti don ya atita a chuan chumi nu a po chuan mi te po chuan mi pa ngai ang in min en ve reng ta a ole khati zong kha kan ngai thlak thei ri chu ni phot sila in zawain mutui mang tha le vek ole